ตุนตรมจูคอมเมนต์ละมาคันสรอนหุ่นเลอพุ่นดานเตรอนติลังละคันเตียให้พุ่นกะโลตุมเร่งเตปอันเนี้ยกับปวดซ้อนตักไม่อันนี้บอกว่าให้ถ้าขัดเวลเลียมตาเชียนติตากะลากันเนี้ยเฮสรอนกงฮีอเลียนอังเร่งเวียวะรูทิงพาวเดอร์ตุยกะโลจีอันเนี้ยจงทักตีร์กตุมันเนี้ยมาเสจงทักมาอินเฮ้เงี้ยนี่จอร์มีอโลค่ะอโลจอร์ตารูทิงพาวเดอร์อากาศจีวังขันโมจวนเฮ้พอเฮจอร์ตานุ่งไงตัวระเบิดเสียอันเนี้ยตัววังจวนวันนี้เฮียนสรอนพุ่นดานเตอพุ่นหุ่นเตค่ะกันหันติลังโดนอันเนี้ยสรอนเฮียนินพุ่นหุ่นอันนี้กันติชีนะอเมริกาพุ่นหุ่นตักที่อันนี้เรามาเราตอนเชียตัวจังอินก็เชียก็ใส่เวทีอันนี้เงี้ยหุ่นบีให้ถ่ายที่ปนหุ่นบีอันนี้กันเตียฟอร์ถ่ายเตชาร์ลถ่ายเตกันในตานี่มิโซคันอดีกันนี่เงี้ยมันรัวเตกันละในชะลวะตัววังจวนมันรัวกันในชะลวังคันฟอร์พุ่นหุ่นเตถ่ายตัวหุ่นเตทัศกาติเงี้ยตัวหุ่นพุ่นหุ่นขัดยังอังคาถ่ายทาร์เทค่ะฟอร์ชาร์ลทัศกอังซีเตค่ะกันโลเนทางค่ะตุนโอมันนี่ฉันจูกอลนัดเตสิกเลสากันเสียมสักเตค่ะมันรัวกันละในชัดโลวางนี่มาเสละสรนเตฮีกันกอลชัดจวนดานัดเตกันฟิมขุลจวนหุ่นอันนี้โลปฏิเวทละกะโลตอนเชียตตัววางินกระดูหุ่นนั้นกับปุนะปะเทียนซาระอโลนุงไม่เชื่อนี่ฉันจูกันพุ่นไล่ฮิจวนนิสลุตุกระดาโลเตค่ะโลชาตุยอันโมอังโลเป็กเตค่ะอโลง่ายนี่ตัววางินอิสราเอลรัมเตโปทะเลอังซีเตโปค่ะตุยจะอันจอมชัดวางคันทะเลโปค่ะฟูรังไม่คันบูเลบาลอันโลทาร์ชีนนี่จุดยังจวนเฮงกันปังปาร์เตโปฮีหุ่นอมกันติชีนะกันกอลดานจิรคันหุ่นบีเฮอโลอมจวงโลอันนี้ชาละกันพุ่นจวนตุยไฟขัดเจ้ากันเป็กจวนชาละเนียรัวมุดอนโลมาเซตุยกันเป็กชัดจวนฟูรังคันตุยันโลดงชาขัดยังเซลคันรัวปุยเตนันตีร์บวนอังจีเดค่ะอัชาลวะตุยขันหักเทนี่โจวังจวนอันนุนมาฮิโจเงนิสลุตุกรัวอินาอันนั้นบุรโลนะมุนาดาค่ะอปุยโมอันนี้จวนนินอันเลยกันมันตัวโจกันสวยทินอังคันเลยทาร์ลามละมันโลอันเนี้ยจวนบาลูอันเนี้ยจวนนินเฮ้เตียงเฮกันมังเลยโดนนี่โกก็ปิดเนนเฮ้เลยทาร์ลามละมันเมียโลอันเนี้ยเลยลุยฮิจุมันโดโลตัวนี่จวนเฮ้บาลูอันนี้ตาตุยค่ะยังตินบาลูเตลคันเงี้ยเลยเนี่ยปอลเสียคันินตุยอากาศตังชัดตีระให้อโมระนี่ฮิโมอโมระอินซอมเทยแล้วว่าบาลูโจซีเมนเตลจวนอินซอมเทยมีอะไรนี่เลยรอโจกันหูเพยจวนกันหันซอมกันหันล้อมจวนไอ้จาร์เทียจูมีจูที่บูตูรินบาลูฮีที่เฮียนกันมิกซ์สังอาจวนบาลูคันเลยค่ะเราติมูรังติมูรังตุยค่ะเราลวงสังเทดอนไทยมาเฮียนินตุยจิงเร่งที่อเมริโมวางเฮียนปังปาร์เตจวนก็ปิดฮีตุยวงโตเลยติดชัดโตเลยตุยเราติดจ
tu ani a leiti thatu kha ani boka tui pek kha ama hian hnawn na a oma tui han pek phi chuan alo hnawng char mai a a tawk chauh hian chu chuanin thlai kan phun hlim te kha alo chawm ta a chuan tihan kan mix sanga kan pot mai dawn ni chuan chuti rual chuan hei chuan among khu ong ta a among ong a khan ti khuan mun ni tala lung kan da anga a chan chu kan soi ang khan kuwan khena ti hi alo troi huna chuan lei kha alo zuk om hnu panga lung te tlem te khanin a kwa kha lo hno ping palang ti kha a hla oma chuwang chuan lung khu kan da sa ani chuan kuwa khena kan han da ta a chuan kan lei chaw pawlh kha kan da anga hei hi kan phun le anga hei te hi violet sin te troi lei mai te hi ani a han alo len hnua han kat buk phei chuanin tireuh te si hian a par khat vek mai thina foren ani a te takte in kan tianga nakina report le thei tur khanin kan ti dawni kan thil phun reng hi eng pawh hi phunila nget that deuh ti tur ani chuti lo chuan thli te khan alo sawi che a hei hi a che hi an duh mia lova thlai pawh an duh lova pangpar pawh an duh lo ni tih kha kan hriat pawimawh a han a bul vel han kal pawh a nging a che theilo tur khan tih angai a kung a bul lei se chin anga te khuan lungte te hianin ka kam thin ani ka kama ti khanin chewak theilo tur khan ka kam thin ani a chet kha chuanin nge ni an la nung thasi lo kha an ngei lo em ani tih kha hriat tel ta ila ti hian kan saron chu kan lo pot fel ta a hei a chor hi kan zuah a eng tak angmaw rooting powder a chia kha ani awangin rei tak chi ani awang khan a chhawm nun chho theih mai kha ka bei se ani khulungin ka kam khawmaw enge thli awanga a che tur kha lung khan ka kam ta duh thu sam chuan lung khaw enge balu in ka vur le anga chuan a nghet dawn ani a nghet hi a pawimawh khawm mai cocopeat te pawh a tel lo pawn a pawi meh lo nia ar ek nena mix te kha ar ek ka nei lo chia ar ek nen lei thar lam nen a chaw pawlh a hei kuwa khena te chu khawihah pawh a awm ka ring ringawt a chung te nena enge balu lei tha chuan ar ek emaw bawng ek emaw maw chuan kuwa khena te nena tih chuan cocopeat tel lo pawh hian a tih thei em ani cocopeat chu khawpuiah lo chuan leitur a awm lo mai thei a ṭul ber kha ani chuang lo lei mai tur lo awma ngaih that nan kan hmang ani tih kha hria ila rotna te in rawn nei a kan phur zawng takah hengte hi in rawn rat hma khan pot ka lo tum tawh reng a hei chawr miah lo te pawh hi maw hei thla khat alo nih chuan alo chawr a rooting powder in ka lo chia chawr a rotna in rawn nei thin a
min ti phur em ani nang ni po saron nal deuhin lo nei dawn nia saron hi apar hun bupui a awm ta mahse i pot kha saron pot kha kan nei nual chuan apar tawk hi awm char char a heng te hi i min ti hlima saron hi chu a tha em bik hian ka hria ani pangpar dang te ai hian maw enkawl pawh a har lo saron nalh deuh in lo nei dawn nia saron hi chu a par rem hunah hianin kat mai tur ani a par dan te pawh hi a in dawt a September thla par an awm ta a par tan an awm a heng te chu heng te hi saron par var ani a foren buk lut mai chi kha ni a ka kat rei awangin a par ro lai pon ka kat a hi chu i enge a chinchang ka hriat na tana ka soi sak deuh hlek ani a eng ang i zia hi nge an put ka hriat duh wangin a par zawh ah pawh ka kat chuang lova a par lai te pon i ka sik ani a par lo lai kha ka sik chawra ti khanin i duh duah enge ka soi sak saron zia rang kha hriat ka duh awangin ka khawih kual lut tuk ani a enga pawh ni sela a par hun hi a in rual lut tuk lova kan kat dan zir te pawh niang chu maw kha kan kat rei kha chuanin a par har dawna chuan kat chung pawh a rawn par lawp te pawh awm ve a chu wangin a tlang puiah chuanin a par a rem hian katila kan tih dan tlang pui chu ani a hei heng te pawh hi bik takin helai a pot thum hi chu ka soi sak deuh an ni a an zia rang ka hriat duh awangin hei heng te pawh hi ka kat na an na rei lo ani ka sik chhum ani kat han ti vakila a rawn chawr tir a kha ka kat kuala tiang chuan tlema saron zia rang ka hriat tam theih nana ka khawih kual deuh te an ni a hran pa in ka dah bik a chu wangin heng ti chu tun thla hi chuan a par dawn lo chiang ani par dawn lo ta a ni tih hi a lang ta a a then chu tun angah hian an par vul chho tan bawk a then erawh chu an na par lova tiang khan September thla atang hian an par chho deuh ngar ngar a an par dan hi a tlang puiah chuan September thla atangin an par tan thin tlang pui ani khami karah khan lo par hma kha an rem hma a par har deuh kha an par rei a September a par tan tir ang chu na kum April ah te pawh an na vul em mai a chu wangin a khai khawm na chuan eng tikah nge an kat eng hunah nge kat tha saron hi kat a tha tang tih ka chhan na chu an par rem hunah khanin katila a fuh zel ani tih kha ka chhan na chen erawh se